Pakistan thingtlang kho pakhat Lahore district huam chunga om baduki kho a chuan Zubidai te nu fa ho po an kho save a fanu pahnih nein a upazok hi nisa ani a anau pangjok hi alia ani ve thunga a pasal hian khosik pui awanga loboral san to in a fanu te nen hian an kho sa hota ani a pasalin aboral san no chuan apa te in lama a fanu pahnih te nen chuan an holi a hun engemaw chen apa te an wafin le no in apa chuan afanu Zubidai chu pasaldang nei le mai turin alo nora ma se afa te chu an latet ema wangin apa thuron chu pom harsa ati hle a pasaldang nei le ai chuan ti in afa te pahni chu tolpui athlang ta zoka Lahore lama in telo in hlona om thei ang anga chuan na athokri mem ema ma se afa te an lo hau tak chove zela sumlama harsatna an tok chanta apa te ina buk chuan an kir le a apa in pasaldang nei le mai tura anorna po chu tangzau to lavin agramanen anin nei tangenge a agrama po in Zubidai fanote pahni chu amafa ang main atira chuan mangai takina enkola pangai takin hun an mang chhothin ani ni aliam zela Zubidai le agrama po in fapa an nei vele ta agrama chuan fapa an nei chu alom hle maya chuti rualin anupui fachom te ero a endan dang chhoshet shetin atira mangai taka a en angkha ani to lauti a fashion te po hian an hailo akrama hi bek siam na company pakhata na thokni in anna atanga aron hon te hian a faparinguta aril ru ada a Zubidai fa te ero anga isaklo sotle a anupui po hian a pasal khosazia a muin mak ati hle a ma se ti thei ani chuang silo Zubidai fanu upazok ni sa hi kumsom pahni mi ni in an khwa a school lo na mai tura omlo awangin tuition an kaltir thina ma se tuition an kaltir na thin an zirtir tu no chuan pasal anei ve taksi awangin an choltir alo tu le ta a mundanga kaltir le dan kong an zon le lai mek chuan akrama chuan a u fa pa le khazira om MA pass thar aron hondon thole a hnena nisa ichu tuition kaltir a that arin thu anupui chu ashilta a ani po in thati in alorem ti pui ve maya ma se ni sa I tuition kan kaltir le ani po in wachen chil sela kalkong vela har san tam tak om thei ani a chungzong zong chu kan pumpel thei don ani ti in akrama chuan anupui chu ashilta ani akrama chuan ni sa ichu a unau pa fapahne na tuition la tran tur chuan awashwaita a ni sa ipo in anuli apa thu chu nialtum lem lavin an soi ang chuan ati ve zela akrama unau pa fa samira po in thataka lo dong songin zirtirna thatak pek alotiama akrama po an in lampan chuan akir le ta a nau pangdang tenian ni sa ichu room khata thu in samira chuan azirtir thina hun aliam zela an class bang nau pang then khat an in lampana ho a mu hian an in lama ho ve chakna na satak anei thina nau pang lungleng rual lek alani boxi nen samira po in shethiamin phone mangin anute abiak tir fo thin anute nena anin biaka pianga asoi tamber chu hon achak thole a omna chu nuam ati lo tho hi asoi tamber ani thina ma se anu chuan thei to pa fui pa zelin inti pachang sham turin acha thina ale khazira sha thiam lo anei te po samira chu zo she lo turin afui zel boka zan khat chu nisa ichuan ale khazira sha thiam lo anei chu zandar som pakhat vela samira roma chuan kalin a sha thiam lo chu shelfia tur chuan angena samira bol chu panhnain do kan chu an kil dun ta a samira hi nisai a in kumsom panga laina upazoka chutia athiam lo zo tura awapan chu samira chuan nisai laka song to na thalo aputatlat mai nisa ichu abana afwanin apot bet tatlat maya chu vele nisa ichu dingwatin arum lama tlan pheita wata atu khwa alawara nisa ichuan anu chu phone wa bele in ina a hon chak thole ama chu shwaiwa turin awangena anu chuan apa alo biak ron tur tho in alo changta ani hun aliam le sheta ni dang ang bukin nau pangte chu tuition kal le turin samira te in lam chu an pan khom le ta nisa ipo in bo saina te anei zo nu in hnuai lama classroom atana an hmana chuan nau pangdang te zom ve tur chuan akal ve le ta a class an banga nau pangdang te mani in lampana an hon dar nu chuan samira chuan nisa chu abana awwanin asam te chu azut sak vela
chu vele ni sa I chu hlona in amana nunglama tol dora arum lampanin atlan chele ngala nidanga ati dan chin ang thovin phonin anu chu awa bele a ma se har satna le achunga thil thlen dan zong zong soi chu arem bok si lo phone ahman apiangin abula samira a ombe zel chin awangin adu angin a har satna po soi thei chin lo ani tlailam ani a akrama po bek siam na mun atangin aron ho a in athlena a intify zo no chuan anupui chuan a fanu ni sa I chu in lama hruai ho mai turin angin ta a akrama po in she thiamin atuk office ban ho pa a hruai atum thu anupui chu a shilta a atu khwa alovara akrama po na a chuan akal li a ama ero chu office ban pa a ni sa I hruai ho tura a in bua sei lai mekin company in order andong ta thut maya chumi awang chuan na thok tu zong som te chu an ban hun pa nga ya an ban thei don lo thu le zan khwa a na tho a chul don thu chwa an nei le ta thuta in lama om jubidai po in afano ni sa I hruai hun om vel nia asiata apasal chu awa phone china ma se kholri awangin akrama chuan phone in ring thoma she thei si lo heti mek lai hian samira te in lampo a then in neina an kala tlailam tuition class nei hun ani awangin samira ero akal velawa ni sai nen chau ina chuan an oma chutia an pahni chawa ina an om chu samira chuan remchang man tumin ni sa I chu thutnain azirlaya athiam lo laite a omle omlo azot vela ma se ni sa I chuan samira mel chu a en ngam lo noi lama bi tlata abana bok chuan man sak le in a kut hlei thil ti awang chuan ni sa I chu hlauna in aman le a arum lama bok chuan atlan chepheya ma se samira chuan umzwin amudna khoma chuan nam thlu in anuna a theingil thei to lo tur serlian tak asiam sakta ani akrama chuan ni sa I hruai atum hun an nakal lai alaklo awanga hruai tura akal theilo hnuwa atuka wa hruai tur chuan a unau pa te in chu awa thlengta a akrama chuan ni sa I chu zirna a hian ituilo hle ani don hi itana thatur kan hria a helaya zirna konga nangma chanpui theitu tur che unau pa ineya thataka zir a hnekin minron hruai ro u itireng maya ti in ni sa I chu zil deuh ti hian a shila chu vele samira po ron chong ve in hon ringot thupuya aneya hetiang chuan lekha zir puitling theilawang alauti zom ve zat boka thil omdan te an soi zo no chuan akrama le ni sa chu an in lampan chuan an chuakta a in an thlena kongka an hon rol rolin ni sa I chuan anu thutlenga lo thu chu tlan chunga pan ngalin lungche em a tap chungin awakwa te wong maya a tap bang theilo ani ber mai anu ngai tha theilo chuan afanu chu hruai sangin har satna atole tolo te azota ani chuan achunga thil thlen dan song song chu anu chu ashil ta veka chu vele anu po chuan apasal chu thil thlen dan song song ashil ve ngala rang takin akrama chuan samira chu phone awa bia in thil omzia azot fe ngala samira chuan chutiang thil ten om ati lo thule chung khat kan ni a hetianga kati du iring em ni ti in apatia akrama chu alo changa akrama chuan anu pui hnena chuan samira chuan chutiang thil thleng engma shilo ni sai hian aron ho cha ka wangin chuan lama siam vel mai mai anyang hetiang ti turin samiran ngai to na thalo apulawang ti in anu pui chu ashilta a akrama chuan ni sa I chu engwangin nge dot mahlomin inu bula yu naw pa samira ipu ti le ben arwala ni sa I chu chhuata alet thatopa anuril ru anange mai hun aliam zela thlanga vel aliam le me chuan afano chuan ataksa danglam na riaw nein anu chuan a hretatlat maya hospital a hruaya doctor te chuan ni sa I chu nawa pai ti an lo shil tatlat mai anuril ru na lutuk chuan afano kumsom pahni mi lek chu ko in a chap ta homa samira laka chuan a thenrim tharle ta hle mai doctor te hniana chuan naute chu ti tlak mai arem lo azota doctor te chuan annuna atana a hlau thon om thei awangin ti tlak ero an lo rem ti sakta lo ani jubidai chuan apasal akrama chu ni sa in nawa pai ti ashila akrama po athenrim hle mai chuti rual ero in a unau pa fapa samira ero ni sa ilaka thil thalo ti tu angai thei tlat lo akrama thenrim chuan ni sa I chu kan chung ko za omna von nun nan le mi te laka kan mol pholu tuk lo nan he in atang hian ni sa I hi chhuatir acholang ti in a thenrim chu ang ta bon maya
Zubidai chuan a pasal chu a fanulaka za ngai na lantir torin angena ma se omzia omlo akrama chuan Zubidai hnena chuan i fanu ania ke a pason kania hetiang thil thlenga hian kan chanchin mi ten engtin nge an soyang isai hi adam iladu chuan in a chhuasan ngei chu atulani atilia chuta zet chuan Zubidai thinri mutuk chuan a pasal bula chuan ka fanutan hian ka thei top ka chwa zelang lo thlir zelang che ative ta piap piap maya Samira te in lampan chuan anufa chu an kal ta ngala thil thlendan engkim an shil hnu po in Samira nu le pa ti ero in an fa pa chu thil thalo tak ti tura an ngai theilawa in pu ming chia tum na mai ani an lo ti saka atuka Zubidai chuan Samira chu phone wa bia in hmu na hmun an siama chuan anin hmuta a Zubidai chuan a fano chu nupuya ta na nei sak mai turin angen chiama ma se Samira chuan alo pom thei tatlat lo mai in fano chunga thil thlenga hian engwanga min pu tlat nge in ni min ti mual pho in tum shim shim ti na emni ti in alo an khum ta vak vak maya chuwele Zubidai po in sum zo to bik lo kan fano chunga thil thlenga hian midang tu ma anin rol lo nangma nge ni thil dik tak soiro ka fano hi ti luina in i khoyem ti in thinrim takina zota heti lai hian anin biak na zong zong hi Samira shiat lavin a record pa zela Samira chuan thinrim mai sensa a changlet le in oni e i fano ni sa I hi ka khoi nge ani mi pa ka ni a nupuya tan chuan ka du du ka neyang nangangin na awang mai main i fano hi nupuya tan ka nei ring su atilet ve da ship maya Zubidai thinrim in sum zo lo chuan akyang maya om thirbung chula in Samira ngonga tak chuan avit ta thut maya ahnu rei vaklawa aboral zui ngalta ani Zubidai chuan aleizon hne na afano chu da in nu rei vaklawa police lamteron kal ngalin anron man ve ngala apasal akraman anupui police in an man ani ti asiatin police station lama ron tlan pheiwata akrama chuan anupui hne na chuan hetiang thil swalian takhi engwanga ti tamai nge ini le ti in thana chunga om anupui chu azota ani chuan engma soilo chuan mobile la voice record chu angai thlak tira voice record angai thlak zo chuan akrama po chu athinrim thar le hle mai hetiang thilte chu minshil ni la hetiang tor lo hian keima zokin ma kala torani a ti in anupui chu ashil le a ma se ani chuan ka shil chia I oi hleinem ti bakin engma chang to lo police lamte po hian Zubidai thil ton dan an shiatin an khonga ero hle hi alo ni a khai hlum hial theina thil solti ani lain achunga dan kaltlang vekin lainat na an lantira kumnga chung jela tang torati anita ani